Hmasain ka channel lo en thin tute in zavai chunga lawmthu ka sawi a, tun tum chu test Pachuauin IG ah Pathianin hmeichhia leh mipa a siam mipa thla ka lakpui emaw video a lang hrim hrim te hi a video a lang hrim hrim te a nih chu a post ho hrim hrim te hi a bialpa emaw ang zawng a lo chhuah tam tak an awm a, an bialpa nih loh zia te a rawn sawi a ni. Kashmir lama an zin a, an zinna ah hianin vai thianpa an nei a, hei hi bialpa anga sawi tam hle mai a, bialpa a nih loh thu ah dawt an puhna te a rawn chhang a ni. Min rawn hruai chhuak dawn a, kan thian dun hian kan unau hianin. Zawhna tam tak vangin ka delete a, delete turin min rawn vo tir khang lang aia ka post leh nghat ang homestay Ka siamna hnuaiah homestay an rawn siam a, siam tum ve leh a room pahnih chiah awm theihna tur an rawn siam ve leh ringawt a, mi nun an buai a tia ti hian test pawh chu a awm ina homestay siam hnuah an rawn siam ve leh a nih dawn chu test pawh chu hi lehlamah chuan troll te sawisel te hlawh nasa viau nain a chhang lo viau zawk a ti lehlam takah chuanin mina enge an sawisel leh an tih ngaihtuahin. Mi a chhang vak lo ka ti ka rin aiin a fel viau a ni ka ti tiang zawngah chuan maw. Kashmir ah chuanin an bazar pui ve ang reng. Hei hi Pawl ang lo takin Kashmir ah hi chuanin mipa hian hna an thawk suau suau a, an hmeichhia te hi in lamah ti hianin an lo awm thin ta nih chu. Chungah khan lak an phal si lo chuvang chuanin hi lak an phal si lo chuvang chuan tian a pawnah kan han la leh hram a ni. Umm tikhanin kan lei tur te kan han lei zo a kan haw dawn hnai a a nuam kan ti khawp mai a a nuam kan ti tlang khawp mai a chuanin kan hlim tlang em em a helai hi chuan tlai super market hi a lian ber pawl a nia pick and choose tih kha a ni aw.